Hun tha deuh mai kan nei thei a, Khuanghlum Branch yma hruaitute nen helai hmunah hian kan awm a, hei helai hmun hi Khuanghlum khawkawt chhuah ber thlan hmun a ni a, a chinchang te min hrilhfiah ang a, hei introduction pawh an mahni rawn inpe zawk mai se la chiang zawkin tiang chuan chipchiar zawkin min hrilhfiah se a tha awm e, hei vawinia Khuanghlum Lalnu chhim tawn i sai lo Anmahni lalna hmun ngeiah kum 30 chuang Aizawlah Mission Veng thlang thlan muala lo mu tawh chu a khuaah ngei hruai hawngin helaiah hian hun kan hmang dawn a. Chu chu helaia hruaituten uluk takin tiang hian hun min lo hmanpui a, tlang au tlang te auin Helaiah hian programme pawimawh tak min hmanpui a ni. Tichuan ka bula mite hei yma hruaitu an ni a, anni hian a tul angin min han hrilhfiah sela a tha awm e. Helai kalkawng te, helai awm dan te chiangkuang zawkin min hrilh se tha awm e. Aw, kei hi Zethan Kunga Zawngte hnam ka nia, Khuanghlum Branch yma President in chak lo chungin kan awm ve hram hram a. Chuan hei ka bula mi hi chu aw ama inchhuaing a, kan VC hlum te a ni a. Ama kut a dah zawk ila a thang e. Chu kei hi Lalmuankima Pachuau hnam ka ni a, Khuanghlum khua an kai a, a dintute zingah kan thlahtute, kan pute hi an lo tel a. Tichuan keini hi tlang chhuahsan loin helai hmun a awm nghet reng hi kan ni ta a. Ka pu chu hrang chhuak a ni a, thi hma deuh a, kum 47 mi chauh niin a thi a. Tichuan a unaupa chu hei hla phuah thiam Liandala kan tih hi a ni a. Chu chu Liandala pa chu Dophunga a ni a, Dophunga thlan chu helai lawkah hian a awm a. Chu chu thil tlang lungrang atanga an kai a, khaw dintute zinga tel leh i khawnbawl upa Sadawt kan ti nge ni. Khatiang mi kha a ni a, Lal khawnbawl te zinga mi a ni a. Tichuan ni helai hmun hi thlan kawn a ni a, hemi hma hian saw mi piah deuhah sawn er lunglen tlang kan tia chulai chuan thlan mual pakhat a awm bawk a. Amaherawhchu helai hi ih an pumna hmunpui ber chu a ni a, veng thum ang deuhin an awm a, nakina kan la kalna tur khaw hmun hlui Lal lungdawh khi kan la thleng lo deuh hlek a, helai hmun hi thlan kawn kan tih ni ta a ni. Tichuan, khilai Chalkai tlang thlen hmaah khian khawtung an tia in li in nga vel an awm a ni. Tin, Chalkai tlang chhipah hian khua awm bawk a, Kohhran chu ding atah chuan amaherawhchu helai hi an thlan hmual hmun vek chu a ni ta a ni. Helai hmun hi helai hmun hi kawt chhuah hmun a ni bawk a. Tichuan, hei he lam kawng hi han thlir phei ula, hei hi Khuanghlum ho ina An vai kalna ti mai ang, tlabung an kalna kawng te, lunglei an kal dawn te a leh Aizawl tih vel an kal dawn na an kal kawng ber a ni a. Tin, Keltang leh Chawngtui lamah hi an khi lam atang khian an rawn kal bawk thin a. Aw helam kawng atang hian. Tichuan Helai velah hi inhnahkhawmna hmun a ni. Tin, ih khawkar kawng hi he tunah helai ka veilam kawng hi khawkar kawng leh Khuanghlung tuikhur chawina kawng a ni ta a ni. Tichuan hei hi Khawnglung khaw panna kawng a ni tel bawk a. Tichuan helai hmun hi chu kawt chhuah an RV pawimawh tak a ni, Thlankawn a ni a. Tin, ih a rem em em mai a, a khawhmun te a nuam a, tin tun hma angin heng tih hian a ngaw khup lem lo a, khu lai khuan sam en kan ti a, chulai tang chuan a lang ut mai a ni khua hi, ih chu chu vai sipai rawn kal te pawh an lang chiang em em a ni, rambuai lai vel khan, tin sangha chakua 66 rambuai a nih khan Sawi khawm kan ni ta Pangzawl tlangah Pangzawl Grouping Centre ah khan chuta tang chuan he khua hi kan chhuahsan ta a ni. A lawmawm e. Hei hi kan khawthir deng lai bat a than a ni a, chhang te hnam a ni a. Pasal tha ni bawk thir chher ni bawk a ni a, a fate leh a thate hi khuang hlumah tunah hian la awm nual a ni. Zuku ti lai bag te awm khui lang phai maw thlam kan tih chul chul awmna chul lu. Khulai ve ma. Lai tak hi. Lai tak ken ti deuh lek rawh. Aw khulai chul awmna khu sam en ni a ni a khuang hlum ram mah ti hian khua nen hian a in ep em em mai a khulai khu an vat fai em em mai a tun hma chuan vai kal haw te Khung atang khuan signal an rawn pe thin a ni, an rawn kuk thin a ni. E, kan rawn thleng dawn hnai e, khua kan rawn lut dawn e tih khan khulai vai kal haw an rawn lan tawh chuanin ah an chhungte hmuak tur hian an tlan thin a ni. Tun hmain telephone te awm lo a, ah eng emaw inbiak pawhna hman ruam lo a, khulai an rawn thlen khu an thlir an thlir ringawt mai a ni. Tin, hun a lo kal zel a, rambuai a lo ni a, Rambuaiah khan sipai lo kal lan sarhna hmun a nih vangin a tangkai em em a ni. Khulaiah khuan sipai an lo kal e an ti a, ramhnuai mite khu an lo tawm palh a nih pawhin an insaseng thin a ni. Chuvang chuan khulai sam en kan tih khuan Khuanghlum i history ah hian hmun pawimawh tak a chang ta a ni. Helai tang hian in a awm chho ta in hmun hlui in hmun kha a ni hlawm ta tichuan helai tlangah hi tlang bawk te a awm a a lang chiah lo a hei a ngaw tawh a dailen tlang ni ni dailen tlang tun hma chuan kan hria anga ek in a awm lo a ka lai kha daileng tur kha chuan hmawlh sei tak an keng a an kal ringawt mai a ni ka laiah kha dailen tlang Ti ni tawp mai, thil dang hming dang a nei lo, dei len tlang a ni. Nia, vawk vawk te nena ti khan an kalna hmun a ni. Aw. Helai hi lal lung dawh hmun khuang hlum lal lung dawh a hmun chu ni ta a hei tunah hian pu Rokhama aw thlan bulah hian a nupui hi chhim tawn i ruh hrang zakua 88 Aizawl hmuna thi a tu leh fa ten ih helai hmuna an lo thu ro an lo chhiah tawh avangin helai hmuna phum tur hian an rawn la phei ta tih hian khawtlangin khuang hlum khawtlangin kan lo buaipui a tih hian vawiin ah helai hmunah hian kan han kal a tuna kan awmna khuang hlum atang khuan kilometer thum ang vel a ni chutianga hla chu a ni a sangha zakua 66 ram buai atang khan helai hmunah hi kan nu leh pa te pi leh pu ten an lo chhuahsan tawh kha a ni a chuvang chuan hei a hmun hma te pawh hi hnim a uaime te leh helai te phei chu mimal huan ram te a lo ni tawh a engemaw chhungte thlan han sang fai te chu kan la awm ve deuh reng a tichuan sawi ang khan helai hmun hi lal lung dawh hmun chu a ni ta a ni tichuan helai piah deuh hi lal in hmun chu niin an sawi a aw saw lai deuh a saw keini chuan kan hre pha lo a kan nu leh pa te sawi kha kan hriat chhawn ve leh kha a ni ta mai a tichuan khumi Tlak lampangah hian mual a awm a, chu chu Zawlbuk mual tih ni ta a ni. Khulaiah khuan mual mual dung thla a awm a, hla vak loah khuan chu pawh chu pu hmunah an hmang reng thin a, tunah chuan an hmang tawh lo a. Tichuan Zawlbuk mual tih ni ta a, in sawmli bawr vel em ni ni khuang hnum a kha sawi khawm aw hma khan chu chu ti hian helaiah hian an inbial ve lai a ni. Tichuan an tuikhur Hi a hla ve khawp mai a, kan kal na lamah khan ania kem khat vel a hla a ni deuh tho a, an tui khur awmna hi tui mamawhna kha a la sang lutuk lo te pawh a niang tikhan helai hmunah tang chuan ih chu chu an tui tlan deuh ber chu a ni a, tichuan khi laiah khian tlang a awm a, khi khi kuang hlum Tho an nia chal kai khua a lang vang helai tlang hi. Aw khi lai tlang khi chal kai chal kai tlang a ni a khua tuna kan awmna atang khan a lang chiang viau a tichuan khimi ah khian in engzat vang a awm rambuai lai tak khan aw in sawm bawr vel an awm a nih chu. Tah khian amaherawh chu nichina ka sawi ang khan khulai thlai mual kha kan intawm vek a ni. Chalkai tlang a nia kohhran a ding a. Ih amaherawh chu thlanmual an intawm a, khuanghlum tih khan ah a kawk deuh ber. Khawi khuang a nih chuan chalkai khuan ti ngai lo, khuanghlum an ti a, veng pakhat angin an awm a, kohhran hrang angin an awm mai a ni. Chuan chutah khawtung chu kan sawi tawh a, khawtung a inkarah khian inthum vel inli in nga inthum vel a ni. Khawtung a awm a, Pu Kapliana te, Pu Mankhuma te an awm a, laklawh deuhah khian an awm ringawt mai a ni, khawtung an ti a. Khawi lamah a inkhawm chin chu ka hre lo a, khuang lung a inkhawm tur a ka ngai a, a chal kai te pawh inkhawm ang chu tlangin ka lai kha a ni deuh rih a, tichuan he lamah hian biakin awm ta a ni. Sawnthanga te an kohhran upa min ho a biakin an dinna hmun kha a ni ta a ni, khilai tlangah khian han kal zawk ila a tha ang. Aw helai hmun hi Khuanghlum biakin hmun a ni. Khuanghlum biakin tia a din hna hmasa ber a ni a. Khang lai chuan mission an ti a mi? Mission kohhran tih kha a ni a, Baptist tih kha la lang em em lem lo a. Tichuan hemi hmar lam hawi hian biakin hi an sa a ni. A thlang pu tun hma chuan phul hmun an tia ih Kohhran khua din hian changtlung takin Kohhran upa thil tlang leh a lungrang kan tih leh i ai thur atanga i lalina mi tha bik nia hriat te khua leh tui atana a fapa in danna tur atana a pem pheipui te kha an nih hlawm avangin Kohhran pawh changtlung takin din nghal a ni a. Pu Liandala te ho te, Pu Sawnthanga te, Pu Ran sawi mai dawn a. Sawi luai a. Aw. Chhung. Aw, Pu Sawi luai te chhung ho te. Khang ho ah kha phui sawi takin helai hmunah hian kohhran an va din nghal a ni. Ih an heti hi chuan a zau vak lo mahse a hun lai kha chuan a zau tham ve viau vang a mihring ngaihtuah kha chuan tin a nuam em em a ni tla leh ni chhuak ni chhuak leh ni tla ina a chhun hmun a ni a hmun nuam tak a ni helai hmunah hi. A nih lal huan kan tih kha khawi lam awm helai hian a ni awm chu. Helai kawng hi Bawkkawn pan thlakna kawng a ni ta a ni. Chu chu Bawkkawn kan sawi chhuahna chhan chu ih Khuanghlum khua an din dawn hian Lungrang atanga Khuanghlum an pan dawn hian Bawkkawnah an inbawk hmasa a ni. Bawkkawn panna kawng chuta tang chuan Bawkkawn atang chuan Khuanghluma hi ih an kai chho ta a. Sangkhat 22 thawhhmaah nge 21 thawhhmaah ih Aithur khaw thenkhat leh Thiltlang khaw thenkhat khan umm thawhhma an va la phawt a ni. Tah chuan sawi dan a inang lo a hei eh Pu Saihnuna fapa hianin Tuihar ram zau an theh e tia mahse ka lehkhabu chhiar hrim hrimah chuan kei chuan Hlawnpar zau theh angin an sawi a ni. Tin ka thuhriatnaah hian Hlawnpar zau an theh a an ti a, a awmzia chu a rinawmna chu Hlawnpara kha Bawkkawn piah kha Hlawnpar a ni ta mai a ni. Tuihar ram chu khu lai khu a ni ta a, Bawkkawn a inbawk chung kha chuan Tuihar ram khan neih kha rinawm lo a, Hlawnpar zau kha an theh ngei niin a lang a, 2022 ah an phei chuan an buh thar kha an va ring ta a nih chu, Bawkkawn an buh dah khawm a kha, chumi hmunah chuan va inbawk te tein tichuan helai khuaah hian an kai chho ta a ni. Hei hi Bawkkawn kawng kan ti a, tichuan hei chu feh kawng pangai a ni mai a, ih Kawizawl kawng kan ti ve thung a ni. Kawizawl ram panna kawng a ni a, tin Hlungpui pan nan kan hmang bawk. Tun hma chuan heta tang hian Hlungpui panna a ni a, Hlungpui tlanga chu tun hma pawi lal khawtin dala lalna tlang kha a ni. Chu chu Mizo history ah chuan Khawnglung an run tum a, I Khawnglung run lo puitu lal kha a ni. Amah chu Pu Rokhama te hian lei chin nan nei lo tih hi kan hriat a pawimawh a. I Khuanghlum mah han tih ngawtah hian Khuanghlum mah pawh khan Hlumpui hmun a ni. Khalaiah kha Khawtin dala lalna pawi Fanai lal Khawtin dala lalna hmun a ni. Thlan te la awm a, pawi thlan ho ti mai ang. I Khalaia kha a ni. Khuanghlum ramah hi tun hma chuan tlaizawng a tam em em mai. Hei hi dam chhun a la ni. Tuna kan han hmuh theih chinah chuan a danga tiak leh te nih chuan thuhran a ni a. Tlaizawng par dik tak a ni. Amaherawh chu hei a par thei lo chuai ve lampang tawh a. Sava te leh par zu tlan chi sava hian an duh em em mai a. Hleihmual rang hi tam bawk a. He hlei nen par hi an tlan lui lui a ni tuman. An han tina tawh lem lo helai vela mi hi chu. Kan veng hi kan mak ve riau a, seira kher keng hmuh tur pawh an awm lo. Air gun keng hmuh tur pawhin awm ngai mang lo. Chutiang chuanin khuanghlum khawi kan danglam ve viau a, veng dang hian an rawn ve thin a, kan haw riau a. Ih remchangah kan lang a, khuanghlum ram chhungah hian sava veh te hi kan phal lo a ni. Nungcha tih vel hi kan humhalh ve em em a, kan phak ang tawkin thing leh mau te. Tichuan hei khaw hmun hlui te pawh hi tuman Ti hianin neih enah kan en lo ti hian a ngaw a ni mai a, a ngaw khup ta mai a. Sawi ang khan hei hi tlaizawng a ni a, tlaizawng original dik tak ang chi kha a ni, a mawi em em thin a ni. Pi pu chhuah tlang hlui a mawi mang e Thar khaw chhuah tlanga dawn lung an rem Session sa hrang lu A tlar bung e. Than lai siamtu mi hrang leng fam mawina. Thingte to khuang chaw iang an khawng ri. Kulva mei chang sei bel lian an ta. Mang puan an zar dawn Lungtlai tlan a Zawh zo zo pa than lai puan diar hria ne. Lengin chung an hlawh chun hrai leng ne. Sa le buh chang rum bawh ar tui ne. Zuatin an hlim vang khawpui an lawm. Tlai ni nem duai len kawl thiang karah hian. Tlai ni tla sen chiar su lo an muang. Hrai tin an ngir e dai lungrawn ah. Chun an haw chua haw zaleng an haw. Sul tum chal nge tutiang an su. Hei helai sir ber ami hi hei chi za ding lian a ni a, hei hi lal nghing lo a sai lo a ni a, aw hei hi Lalrinchhani lai kan ti mai thin a, Lalrinchhani nula a ni, aw hei hi Laltamthangi a ni a, hei hi Lalhmingthana aw Lalhmingthanzuala a ni e. A lawm awm e, aw kha kha vawi nia a tu leh fa helai a thleng thei te a ni, tichuan Kan thian ho kha han ti leh ila lawk a na. Hmasa vek an ti thang vak bik lo va. Aw hming pumin ti lo mai ila a then hming pumin aw kei hi Alfred Zothansanga Sailo ka ni a helai nichina introduction ka pek tawh khan tichuan helam ami hi Lalthanmawia a ni ban phar sela aw Chuan Wellborn H Thangliana Nicholas-a, Donga, Joseph-a chuan Pu Lawma aw a ni hi.